ro ruaya le lengzi ki hi Mizoram khosa anni a kum sang khat zakwa somli ngopa le ngonu innei kumapiang anni ve a kum nga an in ngai zon nu in tu ma in an in ngai zon chu an thik lo awangin an in nei ta a ti chuan an in nei chu fa an nei theilowa a chan chu an mudun thiam lo wang ani ome hemi te nu pa hi sarkar na thok lem lovin vokle arte an vulve thina tluan po an tluang heavy viawani thotan jing dar kwale achan ve ani to a ro ruaya te kong khar chu alo in hong huawa in chung vel chu alo nok nuai maya ro ruaya te then ompa puku nga ngai chu athalowa avakal naya mumma satu ni she om ti tak chung si chuan an then ompa chuan thil thi thai ti hriat tak chuan room chu an hoi kwal vela pileng zi kireng amulova apasalla amubok silo thil diklo atheng nge ani ti aring hala mang angru tak chuan an then om khoveng te chu apun kwalta a aloni mo investigation team ten ro ruayale lengzi kitenu pa om na hi chui chua vat angai dona mapuya FTH new channel la subscribe lo zongin subscribe pila like zelila athei page chuan veng chunga information maika po puan ni box se bel kha ime page chuan fiam thunui za thak upload thar tam tak le nui za thak lo thlengin ingai thak le en tur I mudon ani pukunga chuan film khur takin miswal nu ma ti re lau taksi in ding di hlip chungin chaukalam chu an en kwala do kana chuan cho thing tlem le marcharot tlem amu a marcha chu apirta a eichina athak atile maya pilengzi kile marcha thak chuan in zomna nein aring hala 911 chu rang takin hanbiak mai chu atuma call balance reng alo nei lova SMS pek chau alo nei si a SMS mang chuan police lam chu a text ta a police neti ro roye te nu pa hi kan hulo local ru tile emoji makti mele mitui farlem chu avathon ta a reipo rial lovin police pani chu an lo thleng thuaya pakhat chu adar ding lama arsi pathum in belle avei lama arsi pani in bel ani a pakhat chuan arsi pakhat hi polythene alo khai boka police an lo thlen chuan pilengzi ki mutna lam room chu an han en chiang ta a chuata chuan ke korte mi pani hak chi hi amutamaya police te chu an phuchiang kher mai pilengzi ki hak lai po ni lo chuata ke korte om chu tu ta nge niang pani hak chi le ngal ti in an rilru aboita em maya hairual lovin police te mela chuan thil diklo athleng nge ani ti alang ngala chutia ring yal police pa chuan ke korte pani hak chi an en chian nu chuan ke korte pani sui zom ani ti a hre ta a chu ina om zong zong chu an tho huai ta a huai an ti a police lam chuan khum lam chu chiang le zualin an en ta a ruang ninge ya hriat chu rizai chuan alo in khu luk maya kut kornen uluk takin rizai chu an keu ta a an thil mu chuan avati phuna sa em ro ruai no pui nge pilengzi ki chu khuma zangthal titi thing thititi mude uro boxi le
thu deuh ro bok si chuan alo om reng maya amit ero ameng lo thung khumbula chuan thisen ni nge ya hriat hi alo luang zui boka chuata chuan alo tling bial kang maya do kan bula chuan lekha zia khi alo oma chu lekha a chuan thisen ni nge hi akai deuh nian boka police pa chuan uluk taksi in ala a achiar ta a chu lekha chu in chunga om ve zong zong chuan hriat chak takin an lo ngai thla thiap maya chu lekha a chuan ti hian alo in ziaka ni som pani in rin ni zinga kan vok tal le tu te pakhatna purina anak ke zini pani na puloma amisa ake pali le alu pathumna pusoma among tamti ke zini le achan ve palina ruat phakari ke zikhat an pazin ho huna pek tur pangana puzuya pol chuak zamite in lua heng ho hian kan voksa an ba ani ti alo in ziaka chu lekha an chiar zo nu chuan police lam chuan lekha a thisen kai chu vok thisen ani ti an ring ta a thil thleng dang lam a omem tia an hoi kol mek lai chuan ro ruaya chu thlan tla phung le ril rumang ang hril hai mel putak si in chung alo lut taruk ruka chem hriam mel em mai hi akeng tela police chuan kha chem kha engatan nge iman an lo ti thuaya ani chuan zinga vok chola in ka chuaka vok cho chan chem ani e alo ti e ta ani le khuma inupui so enge a omzia le anti chuan a mela chuan phatum na mel hi alo lang hala engtin nge a om ka hreleinem zinga vok chu zonga ka chhuah donin alamut kha ani chu a thot lai theilutuk ti in a chang ta a police chuan inupui muddan so imutoem in puang mai ro tia ovin thaka an han ti chuan ani chuan kanupui hi kan in nei tir atangin sotiang hlir son amu a amang a chhrim hrim ani atitamaya ani le khumbula tuini lo luang ngoi so enge tia anzo chuan ro roya chuan in thlahun mel tak hian ka sam hair oil kalu a ka thi thin abua ani chu atile maya chutia asoi lai tak chuan khumlam atangin oring tak hian ro ruai engwangin nge mikhwal ti za thi iron hruai vak ni minti mutui theilo aron ti teng chuaya chuta zet chuan police lampo chuan apasal thusoi chu an ring ve ta a piji ki muddan chu ti hlum le tha ni lovin amang chiat awangin ing eu dewin alo muthin ti an pompui ta a police lampo chuan alo ni mo ti in thupa te an choi ta zoka kisen emo an ti kha hair oil samathi chi alo ni bok ti na ani chu